Awle vawiinah hian Siamtu chibai bukna chungchang kan zir ho dawn a ni. Hei thupuanah hian thil pahnih kan hmu zel a, pakhatna chuanin Siamtu chibai bukna a ni a, a dawt leh chuan Sakawlh chibai bukna a ni. Tin, chhinchhiahna pawh pahnih kan hmu a, Sakawlh chhinchhiahna te leh Pathian chhinchhiahna. A hmasain Pathian thu lo ngaithla ila, Thupuan bung 14 chang rukah, Tin leiawmte hnenah leh hnam tinreng te, mi hnam tinreng te, chi tinreng te, tawng tinreng te, mi tinreng te hnena tlang aupui tura chatuana chanchin tha nei Vantirhkoh dang vanlai zawla thlawk ka hmu a. Tin ani chuan aw ring takin a rorel hun chu lo thlen tak avangin Pathian chu hlau ula chawi mawi rawh u ti a ni. Van te lei te tui finriat te tui hna te siamtu chu chibai buk rawh u a ti a. Thu kan chhiar te Pathianin kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Siamtu chibai bukna hi khawvel hian a lo bosal tawh a, mahse vawiinah hian he siamtu chibai bukna hi a pawimawh em em a ni tih hi han sawi ka duh a. Chibai buk han tih hi Mizo tawng hetia kut kan inthing anga chibai inbuk hi a ni lo a, Worship a tia sap tawngah chuanin worship chu chu Pathiana bia, Pathian atana bia tihna a ni ber mai ang chu. Tunge worship tur Lucifer a nge Pathian tia kha kan chian a ngai ta a. Pathianin mihringte leh vantirhkohte a siamna chhan ber pawh hi dik takah chuanin chibai bukna, amah chibai buk tura a siamte kan ni tih kan hriat a tha awm e. Van miten engtin nge chibai an buk tih te pawh kan zir a ngaiin ka ring a. Thupuan bung li changa khanin van miten Pathian Chibai an buk thu kan hmu a. Tichuan, vawi nga lai mai chibai bukna kan hmu a ni. Exodus bung 20 chang 11 ah khan, Niruk chhungin Lalpan lei leh van te, tuifinriat leh chhunga thilawm zawng zawng te chu a siam a. Tin a ni sarih ni ah chuan a lo chawl ta si a. Chuvangin Lalpan chawlh ni chu mal a sawm a, a ti thianghlim ta a ni tih kan hmu a ni. Heng universe, khawvel leh chhungawm zawng zawng ni leh thla leh arsi zawng zawng te Pathianin a siam a, ni sarih ni ah a chawlhsan. Chu ni sarih ni tak maia chu a ti thianghlim a. Mal a sawm a ni tih kan hmu a ni. Tichuan thupuan bungli changriatah khan chibai bukna kan han hmu ta a. Tin thilnung pali chu thla paruk theuh nei an vel leh an chhunga mita khat an ni. Tin Lalpa Pathian engkim ti thei a, awm tawh leh awm mek a leh lo la awm tura Chu a thianghlim e, a thianghlim e, a thianghlim e tiin chhun leh zan chawl loin chibai an buk a ni maw? Keini hian chhun leh zan chawl lo Pathian chibai buk hi kan thei ve dawn em? Tunge chibai an buk a chu kan tih chuan Pa Pathian a ni. Pa Pathian. Bible a kan muangin Pa Pathian chibai an buk a, engvangin nge chibai an buk kan tih chuan Pathian engkim ti thei a nih vang a ni. A pahnihna chuan awm tawh leh awm mek leh lo la awm tura chu thianghlim e tiin chibai an buk a, chu chu Pathian, Pa Pathian kan tia chu nia. Sakhaw dang Pathian te chu mak deuh mai nia, sex kan ti hei mipat hmeichhiatna hurna te nen hian a inchawhpawlh thin a ni. Mahse kan Pathian erawh chu a thianghlim a ni. Chuvang chuanin e nangin engkim i siam a, I duh avanga awm leh siam a ni, an ti a. Chuvang chuan Pa Pathian chibai an buk a ni. Chibai buk vawi hnihna kan en leh ang. Chibai buk vawi hnihna hian tunge chibai an buk? Tuten nge chibai buk tih kha kan hriat a ngai a. Upa 24 te khan Chibai an buk thu kan hmu a ni. Thupuan bung li chang sawm sawm pakhatah upa 24 te chu Lalthut pha a thu an heh hmaah chuan an bawk khup anga chatuana nung renga chu chibai an buk ang. Nang kan Lalpa kan Pathian ropuina te chawimawina te, thil tih theihna te chu hmu tlak i ni e. Nangin engkim i siam ei duh avang awm leh siam a ni bawk si a, tiin an lal lukhum chu lal thut phah hma an dah a, ti a ni. Van mi angil, seraph kan tih te pawh hian tunge chibai an buk, tunge an worship, engkim siamtu, chatuan mi Pathian a kha a ni. Enge ni chibai an bukna chhan kan tih chuan engkim siamtu a nih avangin chibai an buk a ni. Engkim siam theitu lo chu buk chibai buk tlak an awm lo a ni. Chuvangin engkim siamtu chauh hi chibai buk tlak awm chhun Pathian a ni. Awle chibai buk vawi thumna kan en leng a, tin lehkhabu chu lak ve leh Thil nung pali leh upa 24 te chu tingtang leh rangka chak berbu rimtui a khat keng theuhin beram no hmaah chuan an bawkkhup ta hlawm a. Chung rimtui te chu mi thianghlim te tawngtaina a ni, a ti a. Chibai buk vawi khatnaah khan Pa Pathian lal thut phah a thu engkim siamtu a kha chibai an buk a. Chu Pa Pathian lal thut phah a thu ah chuan A kut ding lamin lehkhabu chhung lam leh pawn lama chhinchhiah tlat mai a keng a ni. Chu chu tumah phelh thei an awm lo va, a chhunga thuziak chhiar thei pawh an awm lo a ni. Lehkhabu chu la a, a chhinchhiahna phelh thei tum an awm lo vangin inlarna hmutu pawh kha a tap zawih zawih niin a insawi a. Amaherawh chu sakei bak nei hnama mi Davida bulpui Isua Krista beram no talh tawh hnuah kha a lo kal a, a ti a ni. Chu lal thut phah a thu a engkim ti thei a kut ding lama mi lehkhabu chu rawn la ta a. Chu veleh chuan beram no hmaah chuan an bawkkhup ta a. Tichuan beram no hmaah chuan an bawkkhup a, chibai an buk ta a ni. Enge chibai an buk takna chhan chu a an bukna chu kan tih chuan helai hian kan hmu a. Nang lehkhabu chu la a, a chhinchhiahna te phel tlak i ni e, talin i awm tawh a. Chi tina mite, tawng tina mite, mi tina mite, hnam tina mite Pathian tan i thisen in i lei a. Kan Pathian tan khua leh tue leh puithiamah i siam ta si a, tin leiah chuan ro an rel a tiin hla thar an sa a ti a ni. Chu van miten a tirah lal thut phah a thu a awm tawh leh awm mek a leh lo la awm tura chibai an buk a. Chu lal thut phah a thu a chuan a kut ding lamin lehkhabu a keng a, chhung lam leh pawn lama chhinchhiahna a char tlat. Chu chu hawng thei an awm lo a, beram no talh tawh hnu a lo kal ta. Chu beram no talh tawh hnuah chuan lal thut phah a thu a, engkim ti thei a, awm tawh leh awm mek leh lo la awm tura kut ding lama mi lehkhabu chu a rawn la ta a ni, a ti a nih chu. Inchiang em? Chu veleh chuan nang lehkhabu chu la a, a chhinchhiahna te phelh tlak i ni, talin i awm tawh. Chi tina mi, tawng tina mi, mi tina mi, hnam tina mi, i thisen in i lei a, kan Pathian tan khua leh tui leh puithiam a i siam ta ni tiin chibai an buk ta a ni. Chu beram no talh tawh chu tu nge nia inrin? Johana a mi ang? Petera a mi ang? Mesaka? Chu beram no talh tawh chu tu nge nia? Isua Krista lo chu a awm lo a ni ti ru maw? Tin. Beram no talh tawh hnuah kha van miten an worship tlat mai a ni. Worship na dawng thei chu Pathian chauh lo chuan worship nan dawng thei lo. Chuvan Isua Krista hi Pathian a ni. Pathian Fapa a ni a, Pathian a ni bawk a. Chuan engkim ti thei a, kut ding lama mi lehkhabu chu a la a ni, tiin inlarna hmutu hian a sawi chiang khawp mai. Awle chibai an buk Beram no a vawi lina lo en ta ila. Tunge chibai in buk tih kha kan sawi a, Beram no chibai an buk a. A dawt leh a tin kha han en a, Lal thut phah leh thil nung te leh upa te velah chuan vantirhkoh tam tak aw ka hria a. An tam lam chu sing a sing hmun sing tam tak leh a sang a sang hmun sang tam tak an ni. Chungte chuan aw ring takin Beram no talh tawh hi thil tih theihna te, hausakna te, finna te, chakna te, chawimawina te, ropuina te, malsawmna te hmu tlak a ni tiin chibai an buk nawn leh a ni. Beram no talh tawh a kha. Enge chibai an buk chhan? Kan tih chuan talin a awm tawh. Chu chuan min tlan tawh. Khawvel hi a tlan tawh a ni tihna a ni maw Pu Khiang? Enge chibai an buk chhan chu? Kalvari-ah a nun hlantu a ni a. Chuvangin Kalvari-a min tlantu a nih avang khan fak tlak a ni, chawimawi tlak a ni. Hengte hi hre mang lo hian crusade na te kan lo tel veng tih hlawm ni kha i thianpa kha mut hlut tlat mai. Umm. Nizan zan khuain mu tawh vawiin chu mut ni ni lo nia. Zan chauh hi mut hun a ni. Aw. Awle. Min siamtu leh a thisena min tlantu a nih avang khan fak a phu bawk a ni Isua Krista hi. Awle, thisena min tlantu, Calvary Cross-ah hian a thisenin min tlan a ni. La chibai buk vawi ngana kha lo en teh ang aw. Chibai buk vawi ngana. Tin van leh lei chung leh lei hnuai leh tuifinriat chunga thil siam tinreng awm te leh chung ho chunga awm zawng zawng ten Lal thut phah a thu a leh tunge vul te? Lal thut phah a thu a leh tunge an fak? Beram no, Lal thut phah a thu a leh Beram no hnenah chuan malsawmna te, chawimawina te, ropuina te, rorelna te tuanin awm rawh se tiin an fak leh ta, chibai an buk leh ta a ni. Chibai bukna kha a systematic chhawng khan a rawn kal zai zai mai ti ru maw? A tir berah Pa Pathian engkim ti thei a, an worship a, chibai an buk a. Chu mi hnuah Beram no tal tawh a, chibai an buk leh a. A hemi a dawt leh hian Lal thut phah a thu a leh Beram no chibai an buk leh ta a nih chu. In man thiam em? Lal thut phah a thu Beram no a ti lo va, Lal thut phah a thu a leh Beram no chibai an buk kawp ta a ni. Hei hi Pathian thuah hian a ril em em mai a. Chuvang chuan hriatthiam thlarau tang hriatthiam pawh a ngai hle a ni. Lal thut phah a thu a kha, a kut ding lama lehkhabu kengtu a kha, engkim ti thei a chatuan pa, Chatuan a nung reng a, tiin sawi a ni a. Chu lal thut phah thu-ah chuan a kut ding lamin lehkhabu a keng a. Tumah la thei leh phelh thei an awm lo. Beram no talh tawh hnua kha lo kal a, lal thut phah a thu a kut ding lama mi lehkhabu a rawn la a ni. In chiang em chu? Lal thut phah a thu a che tu nge tih a chiang ta larh larh a, engkim ti thei a, awm tawh leh awm mek leh lo la awm tur a a ni a. Beram no chu tu nge? Isua Krista. Hetah hian Pa leh Fapa chiang takin an lo lang a ni. Chuvang chuan heng zirtirna te hi chiang taka kan hriat a ngai a ni. Awle tuten nge chibai buk tihah khanin thil siam zawng zawng ten chibai an buk tiin kan hmu a. A tirah Pa leh Fapa Isua Krista engkim siamtu a nihna te, engkim tithei a nihna te, Khawi kip a awm a nihna te, englai pawh a awm a nihna te an fak a. a dawt leh ah Kalvari a a thihna kha an chawimawi a ni. Daniel-a buk nih chang 12 25 kan hmuh ah khanin Daniel-a leh thiante kha Babulon-ah khan salah an tang a ni. Mahse an Pathian chibai bukna kha engmah in a dal thei lo. Meipui a paih pawh an thlang zawk. Daniel-a hun laiah khan Nebuchadnezzar-a chuan milim lian pui mai, rangkachak milim, Dura phai zawlah a din a. Chu chu mi zawng zawngin an worship tur a ni. Worship duh lo apiang chu rawhtuina meipui a paih tur an ti a. Mahse, Sadarak, Meshak, Abednego te khan an duh ve lo. Engkim siamtu, min tlantu Pathian nung chauh lo chu worship tlak an awm lo tih an hria a ni. Chuvang chuan Lalber thin a rim a, meipuiah a paih ta a, mahse meipuiin a kang thei miah lo. Meipui te chunga thuneitu, mei leh tui te chunga thuneitu, worship tu an nih avangin Pathianin a hum tlat a ni. Vawiinah pawh hian van te lei te tui finriat tui hna te siamtu chibai buktu te kan ni a, worship tu te kan ni a, chu chibai bukna ni atan chuan ni sarih ni Pathianin mal a sawm hi min pe a ni. Chumi ah chuan hei heti zat hi kan lo kal khawm a ni a. Chuvang chuan siamtu chibai buktu te hi kan van nei a ni. Mi tam takin a thil siam chibai an buk thin. A siamtu ni lovin a thil siam chibai an lo buk thin. Awle Lal Isua Krista kha lo en tai langin zankhua ten a tawngtai a. Tichuanin Luka ziak kan en chuanin Pathian chibai a bukna nun kha a tak lutuk a, engmah in a dal thei lo. Lal Isua kha zanah te pawh a tawngtai tlaivar thin. Hebrai bunga chang sarih lo chhiar ang. Ani chuan a tisa put lai ni te ah khan Nia te khan, thihna laka mah chhanhim theitu hnenah chuan nasa taka au leh mittui tla chunga tawngtaina leh dilna te hlan a, a ṭih dek ṭhin avangin ngaihthlakin a awm bawk. Pathian Isua kha Pathian ni reng mah se a tawngtai ve ṭhin. Pa Pathian hnenah a inkawltir ve ṭhin. Fapa meuh pawh ni mah se a thil tuarah khan thuawi a zir ṭhin a, a tawngtaina leh dilna pawh ngaihthlak a ni. He leia a awm lai khan Pathian dik tak a ni reng a, Pathian atanga lo kal a ni a, Pathian dik tak a ni. Mahse, Pathian chibai buk kha a thlah dah thei lo. Vawiinah hian kan hriat atana ka duh chu nitin darkar khat tal tawngtai thin ila thlemna lakah kan him dawn a ni. Mahse kan tawngtai tlem thin lutuk a, thlemna kan lo hneh lo thin a nih chu. Chuvangin kan tawngtai hun belhkhawma hi darkar khat tal hi tling thin selang chuan engti kawng mahin sualah kan tlu tak tak ngai lovang. Peter darkar khat pawh mi tawngtai pui thei lo maw? a ti Lal Isua khan. Nitin darkar khat chauh pawh Pathian nen inpawlna hun i hmang a nih chuan i chak lo ngai lovang a ti a ni. Nileng a tawngtai chu harsa a ni maithei. Ni khatah darkar khat, kar khatah ni khat. Chu pawh chu tih tak zeta kan tih chuan kan thlarau lam nun hi a chau ngai dawn lo a nih chu. Pathian hian sawma pakhat, sap tawng chuan tithe an ti a, sawma pakhat hi a uar em em a ni. Chawlhkar tluan hi amah chibai bukna atana hmang ral turin min ti lo. Chawlhkar tluan kha chuan keimah ni duh zawng kha ni ruk chhungin thawk turin min duh. Mahse vawiin ni ang a ni sarih ni hi chu ama tan dah hrang turin min duh a ni. Hemi ni na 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 hi chu amah worship nileng turin min duh a. Chu amah worship na na chu Biakina inkhawm a kal te, fakna hla sak ho te, tawngtai ho te, a thu zir ho te hi a ni. Hei hi siamtu chibai kan bukna a ni. Umm. Kar tluan tluan hi min dil lo a, kar khatah ni khat chauh amah worship turin Min dil a nih chu a har lo a ni lo ami? Eden huanah Pathianin mal a sawm tih hi thil pathum kan hmu a ni. Pathianin mal a sawm tawh chu a danglam thei lo tih kan hria. Ransa te pawh chi thlah turin mal a sawm avangin vawiin ni thlengin chi an la thlah a, an la danglam chuang lo. Chutiang bawkin mihringte pawh nupa atan chi thlah pung turin mal a sawm a, vawiin tlengin chu malsawmna chu a la kal chho zel a, chi kan la inthlah zel a, a tawp thei tawh lo a ni. Chutiang bawkin ni sarih ni chawlh ni chu mal a sawm a, a ti thianghlim a ti a ni. Sual awm hma a siam a nih avangin a danglam thei lo. Sabbath ni chawlh ni hi miten a ngai tawh lo, a danglam tawh, ni dang pawh hman thei tawh an lo ti a ni maithei. Mahse Pathian thu atang chuan a danglam ngai dawn lo. Engvang nge? Siamtu Pathian chibai bukna, worship na ni bik atana Lalpan mal a sawm a, a dah hran a nih avangin a danglam thei lo. Umm. Chu chu kan hriat a ngai a ni.